thina thazar hnuaia bung hnihna ziak tu lalrin hlui pa samun pha thlan chuang kaya bulu chu hunin hazui chho ngal zata buamin kim ta mo tia chuan tar chak lo le no pang chung chiap ti lo na thok thei to dek chu lo lama an liam sung sung mai lam na nei kuma phe chuan bu seng chung zong chu lo lama an cheng chot thina chung ko then khat phe chu an ran hul te nen lama riak lu ta po anom chok thina ni amai ro chu chumi kum chu ro pui mo lan nei kuma ni awang le khua tang po nai te ni boka wangin le lang nan fe mai thina pathen khat na du tho zuale ro an riak le tho mai chung ko din munai nang lo wa chung rual thok thei tak tak anom lain then khat chu mei thai le pa mei te te ten nia parol te anom ve le zel bok nen riak an na tho chu lang na thong ai chuan alo so chok bok nen riak lu tok hi chu anom reng reng thina ni bolu chu chu trulan ema wangin jingma takan thok chua ka leilung lan chung zong an bung ngat mai thin chutiangan be fat fat lo chuan bu kung alo nui manang ti an hlawa tin sengzo harlu tuk chu zuba laga po ariran nim manang ti ahla boka airwa surina nan phei chuan bu kung atluna sain a chevek theani ngal rualan cheve phuwa bu anti chana sa thei hlei thina fawang lai tang to khan tam tak chuan an bu te an lo veng na sa hle to ni khothanga chuan buan seng donin an thlam chu bu paran lak da khom nan an siam ma sa chumi nuwa chuan bu par chu an na ta thina ni khochak la mai ro chuan bu chu a para la lovin fawain an a chum thina bu kung ding a chan ve noi lam dewa an a ta mer khat chu a san pa in bu nen an te la chu chu bu phal han ti thina chu ti ngan tel chu bua chum na bul lam rin chanin an tung zel thina bu seng lai hian anin lom thina mi pa le mei chia anin kop kim nge nge ya mi pa in buana ta mei chen an te la mei chen mi pakal na nong pianga an zui zel thin hetianga mei chen mi pan zui zel awang hian bu seng thla hano thlen chuan mei che hur thla thleng le ta an ti fiam tho hian thina ni bu seng lai chuan atlang puya soin khuwa tha thina thlasik ni lo ni to ni sa chola hal du le maya ma se rem chang takin phang matuai alo om le thla thina phang matuai han zai chua chuan anei deuh nge nge thina tlangwan an chola nulain phang ma an han vel saka an hanin phel nge ya bokara an han thuwa ti ti paina nei thina ni hetiang mai mai po hi nula le tlangwal tan chuan a hlu em ema thian te mit mei ve ru de ran chungin an han ti ti ya mi pain fiam tho han tho je poin mei chia chu hlimom takin an nui har har thina lom nu te nui ri chuan mi pa ha chhok jang khai song song thei juk nia sel kunga po ama chuin bu seng chuan ariak lut ve le tange nge ya an nu la naw bu chi pom lai ni boxi han phut ngam zia zang ani si lo anu le pa te lain lo la man thleng pe to boxi lo wa mani chau chuan na tho chu asot mo hlei na re thin anu puin thang lu ra pa aria lu kheranga em ni le ati chuan sel kunga chuan aria han ria zong na so jok nge nge alo ti then maya riak tur chuan aim phur chuak le tange nge kha ni ya mani chau chuan kho har thla ka ti ru kher mai midang han riak vela chu anum boxi lo wa zan lam chu re ruina hre mai hetianga bu sengan trolem em lai hian an kho thenom lalpui liana khuwa chuan sapui sual zek mai lo cheve thonga chu sapui chu kolin angal hle maya anran buldela chu ai thadu mangsi lo wa ase sakfo mai sial le bok po an hek malmal hle maya lal le upa te me po an manga anga sapui sual chu ti hlum dan turan rel ol lo wani
pasal tha te poin voi tam karan chuan nan doa ma se chu sa sual tak mai chuan an kar kam te chu a pot per tu hau se lo nu nawan thla phanga mani in chung luma ngei po thamuangin anum hlei thei dalowa zana ni se thinthia muthil har san ti hle to ni na tu lai ber khera sapui sual kol chu are thei thlakin nu naw chu an khongai thlak tak zet mai nula tui choi tur lo fashion po tlangwalin silai nena an ven se langai ta an tho chu aveng lo kher mai le zo sang khomi pui te poin lal pui liana khuwa sapui sualain la thin ti tho chu an no ral khariat veri ruaya chu thu zet chuan an ril ru kapin pasal tha te beng chu aver ngei mai le bola chu an na seng zo lo na samai sia lal pui liana khuwa zo nuam la chu an khuwa tangin chamakal po atling thathum si lo sapui sual chu an khoram chunga aron tlalut pat lawang ti lawin an thoru deb de berenga pasal tha te chuan chanchin an ngai ven ru te oreng bok chutiang chuan ril ruwa ven thon lian tak nei ru treu chung chuan bo chu an seng zui ta zel thowa an hlau thon ru kang em chuan sapui sual chuan aron ti boi ta lo hlawani engem ti lovin bu po chu an seng zo thei ta rama chumi kuma chuan bu chu an nga tlang kher mai zo sang khuwa au machina chumi kumang reng renga bule bala an hausa kum chu ala om love an khoram hual za ai ta chung chu tlang rinang in bu thar tam beran niya mautlon zon zet an tharani anni chung hi zong an parwal tlangin an taima boka kumtin mai hian bonga ber han ni reng mai thina an lalpa po hian adu sakro biang reng mai ani serkunga poin sei hazon lai cha tharbe ome soi to ang chuan chumi kuma chuan bu an nga tlang em mai hlom mei thang zinga ke thup ai tam thar te po anom nuala zo sang khuanga hian zong mei thai le mi chejok ten ngai sak le khongai an hlua lo te po anin wa sakin lo tho atul huna po nula le tlangwalin an tho sak le vek mai thina mi bu zem ko tlang dak hi anom ngai lo ati thei ome buan seng zo to nu polan tlak fel ma hrit sia chuan amma lama anno hlo thon ruk thil kha alo thleng le tange ngeya nikha chu zo sang kholal ina chuan mikhwal tlangwal pani hi anron langve hlol mai heti lai hian do phunga le opa te chuan zuan lo khon me nge ni mikhwal tlangwal pani aron lang ta hlol chuan ati phok le deuh hlek ti hri atak mai hian an hoi tang ngal ru maya do phunga chuan inti pui thu tak mai hian tlangau pa hei tu te nge ni khoilam mi nge an nia a han ti thum duk maya tlangau pa chuan harang tak mai hian lalpa heng tlangwal pani te hi lalpui lina khuwa tanga ron kal an ni e thuman mo thak tak an ron kal pui ani ome tina lo chang wata do phunga chuan mikhwal tlangwal pani te chu a han mel rula chuta ozang khai wa mai hian khaile in thoron ken chu han theta cheu kan lo ngai thla niang chu a han tia mikhwal tlangwal zinga o pazok ni ngei tur lian hlira anti mai chuan lalpa in mi hria tangin thupoi mo takengin kan lo kalwang wangani e kan kho sapui sual che dan vel chu in no hrebe do nge in karinga kha sapui sual tak mai khan nimina khan kanu papakhat seno ruai lai chu a se le ringot maya asar hulai chu in kan huala sake ti hlumang silawin hual chunga tlangwal pani chuan anin se tir der maya kan mangangin bom zo sanoin ari thei zong zong nen kan hnuta khiang pui rama no thak mai kan tum lain in ram chunga ron kai ta dai maya chumi wang chuan kan ngai angam thei ngang lowa kan lalpa tirin kan ron kalawang wangani e a han dia do phunga le au pa te chu an ngoi de uwang wang hlom ato pa chuan do phunga chuan muang ban chur mai hian ani chule chanchin miron thlen wang wanga kan lom hle mai innal hne na po lom thu mino hril sak don ania
chutinga kan ram chunga alo kai ta sa ni chuan ngai that mut mi ni hau lo chu sapui sual kol tu ni zong ran an re thei e mai bo zui dan tur kan lo ngai tuange atia tlangwal pahni te chuan lom thuan soile zeta tlai thim ma ngeya an khuwa ban le man ngei tumin an kir le tawang ani zo sang khuwa chu sakai suala wangin an ral muang lo tran ta hle maya nuna wan ral tria no pang phe chu dai wa ngam po anom tam me ulo nula te poin tlangwal te be na noi lo chuan thing pon phur thangam me to lo wa pe kong po a thing ta thuap mai tlai khat chu khon bo lupa zakunga saki khe tir chu serwal zinga chuan aron ho ve ta lo top mai sakai se ni an ring ru peka zabilaram wak lo ho chuan nikum chul lama se on thoma ria thuaron thlen boka zo sang khotang wal ho chu pasal tharal sa ta hobin tlai thim do na ruya nikum chul lam panin feile silai ni nan tlan chuak sung mai hlom nikum chulan thlen meu chuan khuwa po thim fel man viau to ni sial chu chu sakni an tumru hle maya mei cheran siama ngor takin sakai nu chuan chui zela ai moi pa chulan thlen chuan mi pui thoma wanga hlawin sakai chuan asa se lai chu tlan santani a han rial dona rei phei zonga rial lo zan khat chu zan re ei kham len ar khon mai alania wangin veng mora mei thai dolin noya bok chu aron la tamaya an veng chu alo kel til do boka an hanin au khoma mei cher chia an han me chuan thui takalo thleng man to ni rengel mai anum nu apo chuan aran put chu a thla du ta reng lo maya aun tu ten tloma la an chhui zui ngel nu apo chuan eng chu anang ta chuang lo wa an zan khuwa thei mai donin anin ria ta ka wangin walu ten trin san an rot tar ngot mai ani chutianga mihring chena po za lowa in noemi le zel rana ron zen ngam ta le asaput po thla tu lowa apului zen mai chu salulun le huai sar tak mai ni tialang reng mai chuta tang phei chuan dai bul lok loka aku sumna nu thar tak takan mu ta fo maya a nu tang rengot po chuan sumruk sai chuna te lo to pang ti lang reng mai bok dai han wa po atiral tri ta vio maya zana ni se daya serwal riak thin te kha an riak ngam to lo wa khuwa chuan an lu dum zan tin maya pating tan po sirai ni no chuan daya wa po thil nuam takani ta lo wani classic ni chuak chu athiang thakher maya nal le ka puya chuan do phunga le opa te chu nilum ai pain an lo ti nak mai hlom vai bel chu an zu khuloi reng boka do phunga chuan taka sakein siala sele to an ti lo mo zobi po ni chonglem lo chuna han tia upamin khuang kunga chuan an ti takhamole pemwenga chal khupate se puirai lai ni ome hei arwang mutu ral sa ta lo kala lom ani hian a hrechiang zo kange atia chuti lai chuan ral sa da chu nal le upa te kianga chuan alo chho be me ka do phunga chuan rala lo thu be te khoila yange sial chu sia alo tinghal sok maya ral sa da chuan se sa kon kan ti mai bul luka khan alo se ni o me hatia thang rima chuan ai manglowin tiam ni kha tin lo zo bel khau maya ral sa da chuan ama khop mai a banking ni le amoya eya a sernen chuti chau no chu ai lo wani hatia lal le upa te chuan ama kan ti tlang hle mai hlom shat linga chuan mana ka pain chutianga asa ser lai deuh chau ai sakei chu asoi ka hreto ma se kan hrial ve phak china hi chuan kala hrial hlek lo mai alo ti ve bo wa do phunga chuan sasual takani chu arina tang wanga se po ni lawang sual wanga se ni ber chu alo ti ve bo haral sa da chuan sakei dang dai tak chu ni yang kezung tang panga nei bik tat mai nia ati meu chuan makan ti tlang nge mai chutiang sakei chu an lo na hringai ho lo maya mu po an na mungai hek lo
soitur shelova an ngoi wang lai chuan hratlinga buk kha aron rong chuak le ta ral sa ta hne na chuan chutiang sakei chu upa in tuai dinga thla an ti thin take fin pon fing bi ka mihring se po ching bi kan tia lom aron ti le bo bowa upa tanana na chuan thil po ano hrezok hle ani do phunga chuan tuai dinga thla ti chu keimi ti na da wem ni ti in hratlinga chu a han zot zui ngal zata hratlinga chuan ni chuang na sakei pa ngai tho mole tin sakei asaser eilor ching le chum khataran pani pathum hansia ac lote hi sakei lu zuar anti deu bik thina ni hatia ama kan ti hle mailom do phunga chuan upa hratlinga nge izara thil kan hret bil le tanua le hatia tuk chuan bara hun ta boka manin lampanin antrin dar sang talom tu khacho nu pakhat jing tui choi tur chuan kong thanga em tlaring le thisena mu thu te chu kulkong khar veng tu tlangwal ho te ne na chuna soya tlangwal ho chu an tlan ngal wata an khonu thloi deng khom jing tui choi tur chu sake na lo se lo ni deng khom ruang chu an hloma an zon ta mi pathomin nuan da la an jinga pakhat suak phunga zun ram thiar lai chuan sakei chuna ron zuan le ta thut mai atu khum thlunga taka sia a thing zuya suak phunga chu ka po chhon lobina thizui ta ngal ni khata chuan arwang pani an zon ho ta ni chuta meu chuan zo kho sang lalpa meu po atong chuak ve ta pasal tha le tlangwal ho ne na chuan heile he sa hi kan tuar talwani bera kan ti hlum thuai lo zongin mihring le ran kan heklu tuk do ne he sa sual hi kan ti hlum phut chuan sialin ka ayanga tu point sakei laka wan duina han to chuan sialin ka thi senang akiero ka te lo tin atong ta ni chutiang mewa lala han tong ta ka chuan zolbu ka loi ho an phur thara amalama karan lo kam to wangin chumi zana chuan karper hum ngakin zolbu ka tlangwal chu an lo in ring thup mai hlum leng hon hun vela chuan kar chu per tangeya tlangwal ho chu an kar kam na lampan chuan an tlan chuak ngal sung zu maya lal le upa ten an han khap niang nain khaberu lovin tlangwal ho chu an tlan yam zung mai sia walu pa zalira chuan lalpa keitalin ka ho lo chuan a thalo wange kan tlangwal te thin hi arim to e maya lopo an hre chang to lo wange hatia do phunga chuan zukphim khor hle ang chu mi le sa reng kanin lo nim to hi hatia zalira chuan a thei ram chuan aron kir pui ka tumange alo ti thuaya man mo takin an nau te ho om na lama chuan atlan liam thlabe ta ngalani an karkam chuan sakei huai chu aka phu thokhat hle nain an niak an te dana an lo phim khur tok lo deuh nge a chaldara tak ber lovin a hreibat nuai hreta a ham hong lo tok chi ase hina ka palo nia a thi chu a lo tling ten tun maya a thleng ma sa ho chu karan kam na bul vela chuan an lo ding khom thup mai hlum pasal tha haral sa tale midangin an ron bel cha chhuizui dan turan sai ho mek lain walu pazali ra chu man mo takin ron thleng ve chop chila tlangwal ho ni na chuan khaile kan kar kam chuan a hliam nge ni na langa amai ro chu zan lama sapui hliam chhoi zong upa ten an tingai lo ve kan lal point zuk hroi kir le sang mai te tin cha nge ni ikir le phutangu naktuk lama kan chui don nia a han tia ma se zo sang tlangwal rol te chu an thinarim to e ma wang le sapui pakhat wang le ka chu tiang tak maya an ral tri ta mai chu atlom tha kan tia chu ti mai kir le chu an lo tum ozong lo mai trumdang ang chu ni se an walu thu soi chu i helovin an zom nge yang ma se tun trum zat zong walu pathome po an ngai chang zo talowani e ral sa ta chuan tlangwal ho ril ru turo mang chu a hre chiang hle maya han kir pui le chi zia zang ni a hriat lo wangin zalira hne na chuan tun trum zong lal le upa te point min hre thiam mai te se he sapui chu la wang hian pasal tha le tlangwal te kan thang tlom hun zo zai to e
zanin nge a hian he sapui sual hi kan ti hlung nge nge turan yang atia ama pasal thani ba ka apala lal khon bol upamin alo ni bok nen tlangwal ho chuna tho chu an ngai chang ru thup mai to zali rapo chuan ti ngai na taka hrebik lowa ral sa ta na chuan ani le le ma se phim khurula tu ma falin kal suang chu ati ve tange nge ani thui pon na chui main phul ro hung lo omna bul luite ruam pakhat chuan zuk thlenga chu phul ro hung an han nei chuan thingtang han ra thliak ri bak thom chu an hreta ral sa ta chuan a silai chu kawa chumilam hoi chuan a silai ngul chu a han lek chuaka phul ro hung kara chuan keipui hliam lo bok run chu va muta keipuin amaron fin to haral sa ta te alo mo velia chuan ang sen huam chung hian amel chhowe ngal boka thamlo zet mai hian chu keipui chuan ral sa ta ring ru se lia saka posom le tumni om tak mai chuan bok phek doi chung chona mei chu a hem vut reng mai bok zuan tuma atin chua thu chunga ameya hanti ko lai tak chuan ral sa da po omai mai bik lovina silai chu alek phezuk maya asilai mor de chua zor wal chon kai pui chu tom choi maya ake nung lam ling do ui chung chuan a tho suk suka chu vele zo sang tlangwal huai sen rol de chuan sakai mai sa thatu ni ngei tumin an hriam hrei ken nen chuan an bo zui taru yurui mai chu kai pui chu mutla ka barpo omlo khopin ar bachuk ang main an feiken chuan an chhon ko chek chuk maya ral sa da chuan heti hian ladawa han chama kol khie eng hla selo walpa ka kal lai ni a chuake kolie sebo lemo malzae tlunlange kan ru nange tin sakai zona tur hlang chu an siam zung maya kho chung lampan chuan kholian bo bel zonang main ari khian an ri chho ta lui mai ani do phunga chuan alo tiam to ang in sakai chu aran lukimin aita aran lukim ti hian sial vok kele uiten nia khale chen mi puinu nau ti thabar to an han aita mai tur chu khotlang an hlimin an phure em maya awar theyang beram an tum theu mai ni manlai chuan sakai ai nia hian omnian khama an serna saim ema tla cham zolin tuan choi thei ramani chu po chu mi pa te an ven lo chuan mei chia ni dang angin tui khura pon kalngam lowa alang thei tlang bok le son tlung pung an te lam chuan an sakai ai kha sakai dangin lo thir ve thupan rina wangin hemniaram kal chu sakai na se du bi kani an ti thina tuk thoni khamatang chuan lalina chuan darbu le dar khuang an watubu talur lut maya darbel puya zu chu an siak tling lo mai boka ai na turan lukim sial vok ke le uisa te chu lalmual chaklama an chhuma trom kai bel ngan taman chuang tlar muan maya no pang samim khal le uisen rol nen an rilui mai chimbu le peng into alulam khong tin darbu chu an tum tlut reng mai bok chonu heralo ni chuan sakai ai tu do phonga chu a thian te nen mei chein che chuin lal in atang chuan an ronin zui chuak du maya mui thluran thlura e man phura pon fe nan venga tui boran zo bok mei che vai lo iba vai lo ni lovin abutan pa ya chu vai lo bengin an benga an ham khusut sut maya anua chuan nuisa siam thiam dang dina le lian donga te thian dun chu anawin siam chia an nu telem pon chetum te la an no pon te chu anawin te sakvela alo thir tu khopum mai lal kot ko thumur mai te chu ano ni dur maya ai tu la ro chu me chelama achan lai na nui ve thiang lowa anui pal hlawani chuan ai lo angani anga ani lo le thil thalawa chunga a thleng theinan ringa chuwangin saku azak zea anui palpoin saku anui ni hatia engma apoi thei dalawani chutianga arai tok fangan ti nuwa anlu dona chuan mui thlurin sakai lu kha bakhak tira ai tu lal chuan ma ruaya
nalina chuna lut le ta tin dai tang lo thir tu sakai zong zong khan kan thian chu songong me chiangam lo so na lo thita ni mo aba hanja pui o me thitla kan ring maya anu ti thina ni hantia nakina chuan lale upa te chu mi pa in thuamin ral thuam phang kim nen anon zui chuak le tangu ngo maya pasal tharwalin anon zui be ngal boka do phunga chuan thang chua puan akor tong ha ka phungki akboka kol nama paya dear triala khima vakul changa ton bok silaya puwa sami mipte aka aipte a chuan sailung war le ai artui chum min sa hang boka meche inche la yang bukhan muala anulam chuak le ta a thian te chuan feile kol nam nen anran zui boka dar dinale lian bong te thian du na ro chu meche inche in anlain che reng thong tin mipa inchea ral thuama anmul lam zo dona chuan do phunga chuan artui kha khea selung wani naken pola sake bula chuna dinga artui eidu nang miang hatia ani chuan artui kha ya sake chu selung war kha bara artui lem zuwa chuan nang chuan ibahan ei thei lo ve minwat luk lo ve ngairo nangain ka chung nung zo kani nang kong noya kalla kei kong chunga chimtlang niamangin I niyama kei martlang sang pui angin ka sang ta chimpasal tha zong ni veya ke ro chu malam pasal tha kani tin asat ke tarem rumaya silaina kap zui leya I thian te khan sakai chu an han riam veya silain lon ta ul mai bok nen chuti ngang chun ro pui takin an sai chu anti top ta ni chungzana chuan lal chuat lai wara amut thila thiang lowani tuna chuan pol an tla fel le towa olen an ne zonga anu nung ber an thleng le ta he olen chung hian pol kut an mang thina pol kut hi no pang pola anda bik ta dewa kut nia chuan bu changrum le sa ei an tum theu thina artui po an chhum theu thina ni tu le fa nei ten an tu le fa te heminia hian armit an ro thina tin tlaya no pang ho chu an thuam no thaber ber ne nanin cheya bu changrum le sa ba ka artu yan kenga ko chua lungdo laman pan khom rui rui maya lungdo a chuan chhong an hnot ta thina ni tin ku ta tan hian no pang hobin zulo man khon ve thina an thil khon chu zuwa an sa ve bok thina ni in tinan kal kuala mim nen mim in peu phang nen phang min peu cho chi ponge lai ponge tin zulom chuan khon thina an thil khon lo pe tu te chu malan soma damang che tarkon khu bin damang che kumtin buza thlowang che tin amai ro chu an thil khon lo pe ve du lo wanom thina chumi te chu an chian lowa thiang che ingal nge tin thiang che an ti thina ni pol ko dan manatangin ni thum zet chu aliam le to ome zan khat chu lal ina lal le upa te chu zu khon paina no ti lai maya khuang ku nga chuan lalpa kumin chu pangpuiram so kan the mai do nim ni yang pa ho hian pangpuiram ne an chang sia thu hlir mai hi an sei mor mu te fo maya han the sak mai po aswal do nim ni le a han ti bo wa do phunga chuan kau pamin berin thai tia midang an rem ti tlan ve bok te chuan kan thelo ngam do nim ni le wa san la ka hun ti tuai ti der maya pangpuiram the chu kan rem ti tlangi mo chu le ati chur maya midang te chuan an rem ti thu an lo soi ngal thiar mai bok do phunga chuan ani chuan pangpuiram chu kan the do na nia a hla tham deuh nangin lam nai nei ai ngu chuan a zia dewang chu mole a han ti le chuara thang rima chuan pangpuiram zong ram changang hani boka bole bal poin an ngei viau win karinge amai ro chu han ti le thinila pangpuiram so lalpui le na khuwa te poin mian chu pui deuh ni na langa ram ri kham fel tak om lo bok nen kanin chem har pha mai long mo le kan the don ni rau chuan anni lampo hril hriat ve nge chu thain ka hria
alo ti ve chur chura do phunga chuan aningot tak mai lalpui len ai son helai ram hi kalo lo lum ma sa zo ka pangpui ram po so karam chu om nge ni ti po kan hre chiang hle ni lom ni lalpui lianan khoran sa ve lai po khan aram ri chung changa po fel takin tho kan thlung dun to pangpui ram chin thleng so karamani thu po apom fel ve nge ni khamo tuna takami ron chu puina chan hi ka hre thiam lo tuk mai lokam keu ru deuh tu te anamani te karing ru hi anasin a han ti deuh dap maya khuang kunga chuan engtik lai ma kan chunga kullek ngam lo tura kan lo ngai lain tuna ero mian zuam ta hle zong ani himo mani takmi miwa po khan kan tlangwal te ram chuak chu annal phapa khan kutha ka te halo ho ni oma kan tlangwal te thin po awur hle ni nge kha alo ti bo wa do phunga chuan longoi takro hetianga kan huan thlai pe zonga an khosak zui zen zongin mi anon nekle fu ni ngat phei zong chemsen kan na len lawang ti po ka soi thei lo ve ati chur maya zan rei tak thlengin an ti ya do phunga chuan pangpui ram chu thengi potun ngit bur to mai zonom kholamin boina hanron siamani vai ero chuan na taka chan let ve ngal haril ruk bokani